ka lei thar lak na ko min la ya tian thai la man lo kha ka va chau chuak thin ani chuan king anga tip kara te pok hianin kala thin ani hei chu alo min rem chang ema ala ka nuam khop mai ko kha ni ta mo hei bakery biscuit ania hei kar khat lai lo ni to maya han ei kha acha kom to lo wangin leitha kan siamanga kan ton rem chan dan ang zel hian leitha hi asiam thei ni hei hi mihring khos saka hian chi sang sangin kan khos sa eile in te po hi khata khan kan etana mihring etana thatchi alo ang chi kha leitha khanin amandan kha omzela hi kan hriat apoi mo em ani hei vitamin chhumlum ania hei kan lo siam har dewa a mela dik to chi alo an tia ei siam to ten chu wangin leitha tan kan mang don bok ani hen ti leitha tan a tha mema leitha lang ani top mai damdoi tel si lo mo thadon na tuk damdoi hi athiang hlim le thai ta na poi lo po an siam trewa tam tak iro hi chu damdoya enkol leitha man ti te thai bulamo ni anga phei chuanin damdoi atanga siam hi ei lo thazok ti te hi doctor te hianin an nei thin ni hetiang ang kan man ruwa bakery biscuit ti ang reng e vaimim chhum luma mo khatiang chi sang sang ang chi te kha chu thai tan a hrisel toka a thalu toka ni zeraniam hi ei kapot don ta a chuan leitha ka siam ne dona leitha hi ka ti ngun na chu nei zong in ang lova a tha theu sia kan nei te kha chu wang chuanin enge ni no pang sok te na chang te an lo hre lo thina chuan hei bakery biscuit ei chi to lo ti meng lo om rei to khatiang ang kha ka ti noi ve ka chuanin vaimim chhumlum te po lo om rei palta heng te hi leitha siamatan thallu toka chuan ar ek hi kan telanga chuan ar ek hi ar ek hlang tak ani lova achan ve hi phuai ani chowang chuan henga hian tin khat ang vera ar ek khu te chau khu ka tel don ani a chan chu tel hnem chu hi kan tinung don chuwa akor te hi a allu tuk chuan a ei pila aron chor na tur kha ni se zung kai na tur khamo chowang chuan a khoilet le mai lo turin leitha chom to chu kan da ve don tho ani kan lo chaw pol to nga hei ar ek achan ve vel hi ar ek anianga achan ve hi phuai aniang hei ipa ka da lungin a ei dip vek to a leitha chan tir vek to a ar ek hlang ani to lo ni chu chuan bakery chang ka ti noi le vaimim chhumlum da re a toyangan that tur zia chumo heng te hi hian rem chang hi la zelila thil tha tak tak lo troi chho tur khan nia
pangpar te thai te tan a tha em ani chuan hi hi chu tel lo men kan tel dom mani kan tia a alu tuk palange til pot lim chhong no takha an ni don sia kan pot thar tur hi mo hi kan chaw polanga lei thar ania ala hlom lung te te oma ngai that thak bit em ani ti han kan chaw pol fikanga lo chaw pol zo ta a hi vo in tlaya ka pot thar ho an nia ziranyam hi chu tuyan lu vak lova ka tinung theilo ti po hianin an tui hian pena sa niang ni tina kan pek do pon zinga motlaya chau hian peila chu po tui tam deuh deuh a pek hi an ngai lova an ngei lo ani nimin lama te engo za chu kan kap chhuaka